marchapui bokbon samtrok baibing be kan lo bai don ni kan lo thirang teli tuklawin kan chana a chan chu a somvek ka du lo wang khan du chuan a somvek du chuan te ro te pon a chan thei thawani soda tlem kan thlak nga chuan mi han na tlem te kan thlak bok nga chumi zawa chuan chi kan thlak le a al lo kanin wang khan tlem kan thlak bel deuh hleka chuan tui vot kan lenga tui vota khan soda te chi te me han te kha kan thlak don dia tui lum hnua soda vel thlak khana phul du em em a ven sian ani ngai lawa minute rei lo te a khan tian a ron lum tan ta a kan han chok velanga a tui poron so tana ta khan som kan thlakang som hi du tam chuan in thlak tam thea du tam lo chuan thlak tam lo mai tur ani a tunami hi som hi that vak lo wangin a tho that vak lo man kan thlak tam deuh hleka som kan thlak zo khani ka han chocolate nok anga bai chok khi chongun chuanin a tui du e han tia tian ram phul tana hei hi gas kha kan ti niamanga marchapui kan thlak lenga kan chok nok anga bai hi cho tam le tam lo hian kong rawa su a chok nok turane aron phuan sur to a ril tam lai han siam chon chome te poya siam tu ngei po hian kan ei chak hlia thin ani tui don le tok tui don rap slow ti vera u ka ti thina ke chu chome siam lai hianin abula hang ka ding rang thina kalson te mun thil han ti san hianin ka ngai hi thalo thina chongun te wilngun te ke chu ka du thina minute thumbel kan han chuan khanin abok bon le asam tok te kharon por tana min trep to a kan chok le nok ang soi le soi nu chongun angai ni bai siam chuma baibing kan thlak kha baibing ngai na tan chuanin baibing hian atirim tui ka ti kai chu ka thlak thena engemaw chang hianin baibing rim te tui ka ti wong thin in ni ve engemaw tuna chuan kan bai siam po lo min don ta a ti khan ei mei to tur ani bai tui taka siam dan lo thlir theuh don nia